Chibaile ve kule tuntruma chuan fantasy horror drama munom tak mai The Power kan thlir ho le donani kumsang kha zakwa somli pasaria East London huna khopa khata chuan nurse wal chu amumanga tanga ron thang har thutin identify ngal soksoka nakal tur chuan em buat saita a reilote tongtrai le in achuak zui ngala chuti hunlai chuan che tiunian le sarkar chu indo mekin ram economy atle che emema chutiang velwang chuan kolpheta rin chimnan zantin rampum huapin current and off thinani East London damdoina thlen chuan wal chuan a hodo ber office panding hala metron chuan alo interview ani metron chuan engwanga wal chuan no pangwata kher omadu nge ni azota masie ani channa chu abe se angani chuanglo anin zozel nu chuan metron chuan wal chu khoya chenge ni azota ani chuan chena turmun rim chang mu ain be sei thuina changwata metron chuan wal chu fasha chomnei na tanga seilian ani ti a hrithiam ngal maya wal chu andan le don azom ve ngai zongjong te chu shilin amit atlung lawani chuan aban le tur thu a shil ngala wal chuan damdoin chu bel chiangin a duty na tur mei chilam en kolna big wat chu pan ngala chumi mun ti fai tu in apon fenhim saka tum chuan anin hau thin rim thelani a tho puiners dangte nen chuan in komin anni chuan fasha ina seilen chu engang nge ni hrichakin an lo zota atuk maya union meeting an nei tura wal chu akal don le don lo an zot bok ma se a chan main teri chuan to main mei che om khom thu an ngai thak pe lo thu lo soi ve wata wal chuan karen thimlaya anom chinda na zota teri chuan dam lo tam tak thi thei thut thut na mun chu of sak ve lo se tha ti thu lo soya wal chuan nurse te in thiar na bi ka mei cheno pang lo om chu mu in no pang wa ta shwai le ta chu mei cheno pang ming chu sabani doctor ina shilangin saba chuan khuma pan wata wal chuan doctor chu Franklin ani le ni lo zotin article slum area in no pang nun na tam tak ala to ti azia cho pomzong takani thoshila chumi wang chuan Dr. Franklin chuan metron hena chuan wal chu no pang wata a duty theyang ngam ti na zota she tak chungin metron chuan alo rem ti ve ta ni Franklin chuan sabadin hun chu check le in sabanun na chungchanga sabanat na chungchanga wal ngai dan chu zota in thlung takin angai dan dik tak chu soin doctor chuan anha chu thiam hle ti ashita a masi chu chuan metron chu tilom ve haulo saba chuan runat na nei wangin doctor chuan achwa theishi lo thu soin damdoin lian zoka ashwai du thu soitela wal chuan sabanat na chu injirna tan amang emni ti in doctor chu zota Franklin chuan o ti na lo chang ve maya akal son ngal ta deya Dr. Franklin da akal son nu chuan wal chuan saba chu komin kumsom pathum ani to ti ashita a saba chuan wal chu damdoin lian zoka akal vedon em tia zota mase wal chuan puiti takin akal vedon lo thuina changa saba chuan mitmeng lo thona khatin metron chu ena mase wal chuan engkim athat vek don thuina lo thlamwan ve ngala chutian in biak lai chuan annung kudama tanga phunri lo chuak wal chuan a sia a avakhar zui ngal ta dai ani no pangwa ta om ho chun chuak veka metron le wal chau chunom ta a metron chuan wal chu midang ma a zaktakin asiam ti soina hawa wal chuan tum reng wangani lo ti in ngai damadila mase metron chuan wal chu no pangwa ti 5 victor le current om lo laia duty tur chuan a shilta ni wal chuan ti 5 chan ta a kudam kongka ama halloween hon chuan a hlau ru le a mase in ti huai luin en chiang tur chuan a lota pindan chung chu lorim chile maya light on a tum chuan a eng theilo chua tum chuan anung lama tanga thlilo tho chuan aron chem tamaya lauru le ma se chuak ngalin angai to azui du talawani vale Franklin chuin mu in karen om lo line duty don ti Franklin na chu shila metron chuan wal chu ICU lama duty tura shilin chumi wa chu generator manga ti en thinani thoshila metron vek chuan mundang chu athim vek don wangin thilpoi mo a chau chu wa chu chwa san turina shil telbok karen aron thim thu chuan wal chu chi aider mai man mo takin khonwar chu chi enghala corridor thim taka chuan hlau takin akal zela ICU pan lai chuan wal chuan thilrim chetak a shele a mase kongbo palin nosen en kolna wata chuan alut pala nurse lo duty zinga pakhat comfort chuan ICU lama ashwai thei tho lo shila lo nga pa chuan wal chuan bangadam lo thalak in tar chu
alo en kwal vel boka wal te pani chuan ICU na chu an thleng ta a akal son main comfort chuan wal chu huai sin taka turina chila ICU chunga lo chuan wal chuan lo duty ve tho Barbara mu a Barbara chuan chumi wata athil ti kwal dan le dam lo chanchin te chu lo shil wata wal chuan dam lo pakha chu endika chu dam lo kota balkai chu mu in ven ta tanga lo chhuak ani te mu a wal chuan thil kang rim ni om tak a sha thin thu chu Barbara shila ma se lo chang mu mal lo Barbara chuan Franklin ming soi chhuakin wal chuan du nia sha tho soya ma se wal chuan lo hnial wata Barbara chuan Franklin chu koplai ne ni tho shila anin komlai chuan current ta ron thim ta thut mai Barbara chuan wal khonwar chu la in generator endik tur chuan chuak ngala wal chuan dam lo ho record chu lo chhiar ve thung ma se dar thlanga tang chuan ruangam lo langin boile khata bole tadaya wal chuan lauli ama se shia chiana tum ta zoka chuti lai tak chuan abati ken chu athi ta thut mai chu mai ba ka thil mu theilo chak takin nunglama apot le tamaya ain rin lo wangin abati ken chu thlau pal bok current chu loweng le in wal chuan a thil ton mak tak chu ngai to a Barbara le security guard nef chu an lo in zui lut ngal bok Barbara chuan apole polo wal chuan lo zot ngala ma se chu tiang taka thruinga ani lo thuin Barbara chuan lo changa nef chuan engkema thatur thuin wal chu lo tong thlamwana nef chuan a khonwar chu wal man tirin ani le Barbara chuan lama Barbara chu dokan chunga lamin nef nen chuan nuaman ti dun hle ni ma se walin alo en reng an mu chuan an lap to ve maya nef chwa tak wang chuan Barbara chu amu ta fu lo le a wal chuan thingpui pe a ma se Barbara chuan engwanga achunga that chwange ni wal chu zota wal chuan nurse te chuan engang mi poni se midang te chunga that chwa turan ni thuina changa ma se wal chana chu Barbara chuan lakoin wal chu ma nin da sang le mi chapo tak nia puin engwanga wal chu ngoi mai jok lo nge ni azota ma se wal chuan puiting ve ve an ni to wanga thata ka in kom jok tur an ni tholo soya Barbara chuan thinrim takin wal chu in hnuai mi dam do in zia na la tur chuan a shila nialngam loin wal chuan in ti huai luin in hnuai thim tak chu panta a nefa mu thu chuan a phuna sa kher mai nef chuan kongka zongjong alo kal mek ni in wal chu kalpui thei thua shila nef office a khonwar toilak bel tura kal photin wal chu lu turina soma ma se wal chuan lo nialin akal son ta dai ani mu thei lo hian wal kal lai chu apun fe na hlim saka rang taka tlan chia in basement a wal chu tlan lut ta a chulai muna chuan no telem kang u drum hi mu a achar ma chuan mu thei lo bok chuan nuklet dorin banga chuan anam beta wal chuan amit tha toimo kang al hluwa lai mu a Barbara nunglama tanga toimoin abei lai mu le a me cheno pang kang to room pakhata mu bok wal chu ICU wa no telem keng chungin alo oma ma se Barbara chu mu tur omlo rang takin terile comfort te chu ashil ngala chutia tong lai chuan khu thutin leinoya khu chuak tamaya comfort le teri te chun lo thlenga wal chuan be ni thule ama be to shat lo tho shil ngala ma se teri chuan wal chung chang mi soi lo sha to wangin wal thu soi chu oi ve hau lo comfort chuan wal chu ho a chol ha dam shi tur chuan thu rona ma se wal chuan ho chuan metronin engtika ma alak le to lo tur thu lo soya be dong takin wal chuan angai to na mai ani arin thule thimal ho thu te achunga engma then lo thu te chu soi te zoka anin biak lai ring chuan punlama thomlo om thu chun sia a comfort chu endik tura chuakin saba nen chuan an lo leta wal chuan saba chu mutirin tlan bo tum ring chu athat lo thu shila wal chuan saba le khabu chu keu saka rong dum veka thai koi noi chu muin saba chu thil lo anei le nei lo zota ma se saba chuan a chan main comfort chu lo in rol watin wal chun dam lo te hnai lutuk lo turin a shila wal chu engin nge monia beile ta a ramhuai man ni o main maksak tak takin tal kwala teri le comfort chuan atak sein her kwal lutuk tur chun lo puya ma se saba in wala to chau chuan wal omdan mak tak chu re a comfort chuan wal taksa chu endikin akai thinem te zota ma se teri chuan wal omdan chu kai ani lo tho soya comfort chu midang ko turina chuak zuya teri chuan wal ngong duk chu hua lauru takin achwa du thu soin kongka in kalveka wang chuan tukver tanga achwa mai tur tho soya saba chu wal bul hnaya akala ma se comfort chuan kalson turina lo shil ngala wal chu ho mai turin comfort chuan a shila wal chuan engemo takin abe thu soin angong duk chu comfort te entira ma se comfort chuan engduk maum lo thule a that vek thu wal chu shil tamaya kalsona tum chuan wal chuan
dar thlanga no pang tharau mu in chu tharau chu wal taksa alut zui nga la wal chuan bakche in amala a invita comfort chuan ron pui ngal wata wal chu thanghar thutin corridor thim taka alo oma saba mu in a auzuya maseding lovin saba chu kaljela mi toy moin pindana saba zui lut lai chom hotel boka rang takin azui ve ngala wal chuan saba chu mu in tharau laka chuan hum hi matuma mase tharau chuan ron beya wal chuan tharau ngonga chuan rek tawaka mase ria chwa chuan saba ngong zo kalo rek ring maya wal chu thanghar thutin amumanga ni ti asheta a wal chu hoi kwalin saba chu mu a saba ne na chuan abul naya umlo turle kalson turina shila mase in thiam lovina kolet le a saba thala ken lai chu enadila saba chuan anung lamading chu dirty girl ni thu shilin ani chu mingai nat omlo takani tho soya wal chuan comfort chu girl chungchang zotin tharau chu ama be chin to ni tho soya comfort chuan girl chu fahra chom nei nami ani thole atan bo thute masia thi lo thute chu shilta a wal chuan girl no telem chu basement a chhar thu soin azong ngala Barbara chu lo chuak thutin wal chu man tamaya Barbara mit lo dil tamai chu mu in comfort chuan thil thlendan te chu ngai to kwala wal chu mi hlom takani ring ta a wal chu pindan thim taka comfort chuan akal khum ngala wal chuan athiam lo ni lo ti a soi po chuan angai thadu lo wal hoi kwal vel chuan anung lama kut lo phar chu a mu hau lo wal chuan thil kang rim chu shile ta a boile khata mi tam tak phun sur sur ria she zuya chuti lai chuan to mo hian nung lama tangin a ron ban ta thuta wal chuan dar thlang chu tike in ICU chunga chuan a zuang lut ta ni tharawin wal taksa chu chen chil le in saba chu pana comfort chuan syringe la in wal chu saba la katanga kalson tur chuan awawa wal chuan damdoi lo om chu inin comfort chu achak khuma syringe chu lak sakin ama chu vitani Barbara chuan pindan chu asan pa chuan gel chu bemol mol ringa wal chuan a zui ve ta a Barbara chu tong chun zom zelin achunga khapa che dan kha midanga shil vek tur tho soya gel chunga chuan thil du om lo tak alo thleng reng he lo ni comfort chuan saba chu tukvera tanga chhuati ratuma mase saba chuan a hlo ema wangin comfort chuan kalma sakatuma mase le ya ta tha in awak son ta ni tharawin ala chen chil wal chuan saba chu pan le a mase saba in aminga ko chuan wal chu har chuak thutin apa ngai le tanghal vekani wal chuan athi chu saba pe a akal bo ngai thu shilin gel chuan taksa man thin thu cho shila wal chuan saba chu bakche petelin tharawin alu khung le chuan chu bakche chuan victorina shilta a wal chu tlan chuakin Barbara ruang basement a awamu a Barbara chunga thil thleng chu ama ti ni ti a hre chuak zui ngal bok nef taksa kang bang hu le in ama na hala e hre chuak le a man mo takin nef fa cha bi pai chu la in atlan zui le ngala mase gel chuan umin a taksa chu lo asak le ta a saba chu walin alo zon lai chuan dam lo khum noya abiru a chumi nu chuan wal chu lo thang harin saba pek bakche chu mungala saba chu thatani aring hal bok wal chuan andam lo koma om ho lo thu chuak a mu chuan a hlau te emema aril ro chiang lo ni ringin damdoi mu ma mom ngala atai bora ngai tharo ti loin ker chu mu in ama lo en reng to gel chu muta a masi gel chuan wal chu engtin ma tilovin damdoina thokten ansoi sakchin dan chu mu tira Dr. Franklin le nurse pakhat chuan wal chu anron mutani atuka chuan saba chuan wal chu tloa saba ne na tang chuan gel chuan ama chu ti na tatum lo ti asheta a chumai ba ka khwa war ma zong khan alo bi ruk tir zo kani ti ashele zela saba chuan gel chu anma ni pani ang thoni tho wal chu shila mase saba tong le saktu doctor chu thinrim thutin saba chuan do ta soi thu a shilta a doctor ina po son ma chuan saba chuan a bek chu wala pe man shama chumini tailam chuan psychiatrist chuan achunga thilthleng chungchanga wal chu koma wal chuan chu dam doina chuan damlo pakhat chu soi sakle thani thu soin Barbara chuan asia tarin thule nef chu atito ni arin thu soitela masi psychiatrist chuan wal chu dot soi chin nianga in awoi du talawani tun main wal chuan an headmaster chu ama pongswal tum china apua mase nuwa afiam thoni thu soile a chu wangin psychiatrist po chuan aring lawani mase wal chuan chulam chu asoi pui du lo thung damdoin ho tu pa chhuwa tum chu wal chuan basement endik tura shilin gel chu nefa halani arin tho soya masen ho tu pa chuan gel ti ming pu dam lo an la nei lo thuin wal chu chang tamaya metron chuan makti takin lo enve bok
beidong takin wal chuan an headmaster chungchang chu aphua chu pani lo thu soin police le nan hawin do choi turan ti lui thu soya headmaster chuan pindan thim taka wal chu alo khwai khem thina lo ni chu wanga tun thlenga thim hlaw lo nia mase metron psychiatrist le an ho tu pa te chuan wal chu rin turani nge ni lo an thithiam to lo Dr. Franklin chu lokalin an phal chuan sabat lo tur tho wal chu shila wal chuan sabat chu veng him turin lo shil ve bok ama omnu chuan wal chuan sabale khabu chu phorin kewa a thai koi nuai chu not in Franklin dalim alo ziak ring te mu a saba chu din mun lo oma omani ti ashangala wal chu ven ta tanga chuakin Franklin ale saba local don mek chu mu a Franklin da chuan saba chu thu shil tur le wal chu wata a hrai let le lok tur thoshila anet lama chuan wal chuan Franklin da chu chwa chalta a mase Franklin da chuan wal chu basement a hrai ta deya chu ti lai chuan saba chu tlan chi ve dai bok wal chuan a thomno a phel du lo wangin Franklin da chuan apuma nekta a mase wal chuan saba chu hum him la tum tatin light chu ofa gel chu atak sa mang tangkai le tur chuan a auta ni mase gel chu lolan mai lo wangin wal chu biruta a Franklin da chuan wal bi ruk na chu she thoya mase saba lo langin doctor chu ron ti buaya chuti lai tak chuan gel chuan wal taksa chu lo lu khunga Franklin da chu an thuanga tur thu shilin a auta waka Franklin da chu athita ni damdoin ho to pa chuan tu ti shat lo atanga kol dongin ama chu damdoin chunga thilten om tak tak thlen chana ron puin current ta om lo pianga mei chho chunga thil thleng thin ngai ven tur chuan ron shil boka metron chuan wale saba chu chwa tirin gel tharau chon rualina chuak ve ta ni khati zong khatun tumata na kan thlir ho tur chu ni e